Ram inchhuhsak thubuaiah chuan Zohriatpui chu thiam a chang ta lo va, a beisei aia hma thubuai chu chinfel a nih avangin Zovi chu a lung a awi lo hle. A chhan chu chutih lai vel chuan chanchinbu lam leh chanchin thar ngaihven pawl ten an thubuai chu an rawn ngaihven tan lai tak a ni a. Thubuai chu chinfel mai la ni lo deuh se a beisei ang hlawhtlinna chu hmu ngei turah a inngai a. Magistrate chuan, Zovi, sorkar hnuaia awm kan ni a, sorkarin tih tawp tawh tur a tih chuan tih theih kan nei tawh lo. He thil hi tih tawp a nih vat loh chuan sorkar hian hmingchhiat a phur dawn a, chu chu hre rengin thu min pe ru a ni mai, a ti a. Zovi chuan, Sorkar chuan lehkha a pe che maw? a ti a. Pe lo ve, tawngkaiin min hrilh a ni. Tunge hrilh che? Magistrate chuan nui deuh chung hian, Sorkarin ka tih chu, a ti a. Zovi chuan, Sorkar a ni tih te chu ka hria alawm. Tunge, tu Minister berin nge he thubuai hi ti tawp tura thu pe che? a ti nawn leh a. Magistrate chuan a hma nula huangtau leh thil ti thei tak chu a en a. Chutianga miin an tawngkhum chuan a thinrim tawh thin a. Mahse tunah chuan a thinrim hmel tak ngial pawh chu a ti lang ngam lo. A dinhmunin a lo zir lo laklawh tawh a. Sawi hreh hmel tak hian ka ina min rawn len chilhtu ti tawp turin sorkar chuan a duh tia min rawn hrilhtu chu Minister Pu Lalrinthanga hi a ni, a ti ta a. DNT Office-a Zovi pindan bikah chuan chanchinbu mi panga hi dawhkan hual chuan an thu a. Chung mite chu Mizoram chanchinbu lar ber ber a thawk mek te leh a neitute an ni. Zovi chuan chhuah tura ka duh dan chu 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 a ni. Editorial chungchang leh sorkar dik tawk lohna hi thai lang zel turin ka duh cheu a ni. Tuna ka pek bak cheu hi in chanchinbua in chhuah tam dan a zirin leh ka lo chhiar anga a tha ka tih dan a zirin kut hah man ka pe bawk ang cheu a ti a. Pakhat chuan I hming hi a chhe zawngin emaw a tha zawngin emaw thai lang zel turin min beisei em? a ti a. Zovi chuan a han ngaihtuah a, Bawia te, a pi te, Lalawmi te, Tlani pasal nei mai tawh tura inbuatsaih mek te leh a thlazar hnuaia awm zawng zawng, a sumdawnna a thawhpui zawng zawng te thleng chuan a han ngaihtuah tha leh a. Rei tawk tak inngaihtuah a thut ngawih vang vang hnu chuan, Aih, beisei lo, ka hming chu engti hawi zawng mahin ziak lang lovang che u, a tha zawk ang. Tam tak chuan a dik loh zia hi an hre tho alawm, a ti a. Zovi chuan chanchinbuan thuchhuah chu a lo chhiar zel a, a mawi a tih lai apiang chu thai rinin a dah tha zel a. Kan ram hi mi hausa duham tak tak ten min run mek a ni. Sorkar hian dan tha tak a siam thuai loh chuan mi rethei zawk te hi engtikah mah an tho chhuak thei tawh lovang. Thisen chhuahna leh helna rilru a pian chhuah hma hian Dik lo taka thil ti thin te hi hremna na tak pek ni rawh se. A thei leh nei zo apiangin duhthala ram ruak an valh pup pup mai hi nakin lawka kan fate ṭahna thlentu a la ni thuai dawn. Lianzuala chuan telephone chu a han la kang a, Irene-i te number chu a han hmet a, reiloteah Irene-i chuan a lo chhang var a. Hei tlangval, engtikah ngei lo thlen? Irene-i chuan zangkhai tak hian a rawn ti a. Nimin khan Lianzuala chuan a ti a, Engati nge min rawn biak loh? Engati nge i rawn len nghal loh? Engati nge i ngawih reng? Irene-i chuan pangchang tak leh lungawi lohna tel lek lek hian a ti a. Lianzuala chuan, Delhi atangin ka rawn phone che a, i awm lo va, nizanah ka rawn phone leh che a, i awm lo leh bawk, lungawi lo fe hian a ti a. Delhi atang chuan engtikah nge min rawn phone? Thawh tan zan leh ka rawn haw dawn zan khan ka pa bial fang ka zui lai nih chu tunge lo chhang che? I nu vekin ka nu chuan ka zin thu vel chu a lo hrilh che maw? Hrilh chu sawi loh a awm lo tih leh dah hlum a rual nghal zel a ni. Ka lung a awi lo hle a ni. Nizanah lah i lo leng chhuak leh nghal, Lianzuala chuan ngaih tha lo tih hriat tak hian a ti a. Irene-i chu a nui har har a, Tute nen emaw kan vah chhuah i ring deuh a ni maw? a ti a. Aw, Lianzuala chuan a ti hmak a. Irene-i chuan, Vawiin khan kan lo thleng chauh alawm, engah nge mite chu i lo rinhlelh hman ni, i ti awm lo emai, a ti a. A nui leh har har a. Lo leng vat mai teh, ka hmu lo rei tawh lutuk che, ka thi dawnin ka hria, a ti a. Lianzuala hah chu a dam huai huai a, Irene-i bulah chuan Lianzuala chu a hlim thin. A zei si, a thiam si, thinrimna tur leh lungawi lohna tur hi a hmu zo thlawt lo a ni ber mai. Zan tin a leng a, A khat tawkin concert leh party tih ang rengah an chhuak dun ziah bawk a. Irene-i chuan thian leh hmelhriat a ngah a, birthday party siam chawp mai thei thian pawh a nei nual a ni. Ni a liam a, thla a liam a, a u nen an intiam thla ngana kar thar an chuan kai zan khat chu Irene-i chuan I u chuan thubuai put luh chungchang kha a sawipui leh tawh che em? a ti a. Lianzuala chuan sawipui lo. Sawi dun leh kher a tul tawh hleinem, ka duh hun hunah ka theh lut leh thei tawh a ni, a ti a. Irene-i chuan, Kei chu eng a ti emawni, hlauhthawnna riau hi ka nei, a chhan ka hriat theih fak si loh hian kan inthen dawn hnai ta rinna hi ka nei tlat, a ti a. Lianzuala chuan, Inneih dawn hnaia hmeichhia ten pasal neih hreh lehna rilru an neih thin ang deuh hi a ni lo maw? a ti a, a nui a. Irene-i chuan a bawp chu thutthleng chungah chuan a han hlang kai a, a han kual a. Han thut rem pah hian, Ni lo, chu lam pawh niin ka hre lo. Eng emaw rau hian min mawlh tlatin ka hria, a ti leh a. Lianzuala chuan, I nu leh pa hian ka u hi an haw riau ni khan i sawi a, chuvang chu a nih ka ring a. Tun hma ang khan i nu leh pa te hian mi an be tha duh ngai ta reng reng lo va. Inngaizawng tlat lo ila chuan in ina ka rawn len hi an phal pawh ka ring lo. Heng te hi nang pawhin i hria a, i nu leh pa te hian kei min neih tir che hi an phal loh bur i ring a ni lo maw? a ti a. Irene-i chuan, Chu lam chu ka hlauthawng chuan ka hre lo, ka tet te atangin ka duh apiang hi min tihsak an tum a, ka dil hi min pek loh an nei ngai lo bawk. Tunah hian phal lo bur pawh ni se, he i rosum hi i rawn hma theh chuan an hmin hrim hrim ang, sum an duh ka tihna pawh a ni lo. Mi enkawl zo turah an ngai dawn che a. Mi ngaihtuah miah lovin mi an kaltir mai dawn a ni. A, lo phal lo ta zel pawh ni se kan tlan dun mai ang chu tiraw? a ti a. Lianzuala chuan a chhan let nan a biangah chuan a han fawh sak zauh a, Eng pawh thleng se, nang phatsan ai chuan thih ka thlang zawk, a ti a. Irene-i chuan, Kei pawh, a ti sap a. Mahni ngaihtuahna kuam chuan an han thu ngawi dun vang vang a. Chu ang chu ni dangah a la thleng ngai lo. Boruakah chuan eng emaw rau chu awm hian a lang tlat a, chumi thawm chu an ngaithla a ni. Irene-i chuan, Engah nge hmanah khan thubuai hi i kal tlangpui mai loh aw? a rawn ti chhuak ta phawng a. Lianzuala chuan, Kei pawh ka inchhir lek lek thin, mahse khatih laia ka rilru ka hrilh tawh che ang khan ka u hian thil hi min dilin min ngen ngai lo va, Reilo tea nula rethei ni mai tura ka ngaihna nen khan ka lo intiampui ta mai niin ka hria, a ti a. Irene-i chuan, Zaithiam lek lek, nula nen khan la hmeh bel tum ang chein a la awm em? Kha nu khan a la zar buai che em? a ti a. Lianzuala chuan, Aih, Silai chuan biak pawh min be ngai vak tawh lo. Ka u in remchang la a thil min tih dun tir a tum ang pawh kha December atang khan a reh hmiah. Mak ang reng khawp mai, a ti a. Irene-i chuan, Tun thlanga chhung hi chuan eng emaw tih a tum a ni thei ang em? a ti a. Lianzuala chuan ring lo tih nan a lu a thing a, Enge a tih chuang ang? a ti leh a ti let a. Irene-i chuan, Lehkha lem, i nu tho ro chhiah lem a siam tir duh mai lawng maw? Entir nan tun thlanga chhung hlek pawha a lo buaipui ni mai lovin i zel tan lai atang daih tawh khan Arab rama i nu hmelhriat tute emaw pawisa pe hian chutiang chu a lo siam tir a ni thei asin. A lem tih hriat miah loh turin Arab notary te emaw bethiamin lehkha chu a siam tir anga i nu hming ziak ang chiah a chhui chhawng thiam ruaiin hma a lo la ru reng te hi a ni thei asin. Chutianga thil a lo ti anih chuan December thla khan a la peih fel lo tihna a ni anga tun thlanga chhung hian peih fel theih inbeiseiin hun pawh fan A dil che te tihna pawh a lo ni mai thei bawk a ni, a ti a. Lianzuala chuan Irene-i fin dan leh thil a ngaihtuah thiam dan chu mak a ti zawk a. Sumdawnna a u tluk lohna te pawh chu Irene nen chuan hlauhthawn awm hauh lovin a hre ta a. Lianzuala chuan a u nena an inbiak dan te kha a han chhui kir a, ram chungchanga thubuai a neih lai vang kha a lawm a puh, a ti a. Irene-i chuan eng pawh chu a lo chhuan lam thei ang chu. A hmain a hmain ngawi rawh. A hma daih pawh khan thubuai theh luh tur leh khin i tum thu i hrilh khan a cho hle che tiraw kha, a ti a. Aw. Irene-i chuan i nu hian thurochhiah pahnih hi a lo siam a ni mai lo maw? I thurochhiah kha a thih hma kum khat dawna a siam em ni kha? a ti a. Hlauhthawn hmel tak hian Lianzuala chu a han hawi phawk a, a chal chu a han chuar a. Siam ni ta se, a ka ring lo. Siam ni ta se chu ka u hian min hmuh tawh ang. A mizia hi chhungkaw buaina chinfel thuai thuai duh chi a ni a. Kan inngir ngho rengna te hi a ning em em tih ka hria a ni. Lo nei ni se chuan kan inhnial thinrimna zawng zawng te kha mi hmuh tir duhna khawp vek a ni, a ti a. Irene-i chuan a nih a chan tha zawk chu ni dawn ta tho tho mah ila, enge i u hian tan kawh ve tlat theihna a neih i rin, a ti a. Lianzuala chuan, Ka nu thurochhiah ah khan a neih zawng zawng za a sawmkua ka chan tur a ni a, a dik taka sawi chuan ka nu neih zawng zawng za a sawmkua chu cheng engzat nge pawh ka hre miah lo a ni. Zel kha ka tang zui ta mai si a, ka tan hma ka hriat theih chu Pu Vuran min hrilh chin kha ka hriat chhun a ni mai a, January thla khan DNT sum dinhmun ziahna kha ka u chuan min entir a, tam chu a tam hle na a, Ka nu min hnutchhiah aia tam nge a nih aia tlem pawh ka hre chuang lo va. A lo tam fe zawk a nih chuan chumi a punna zat chu ka u hian hauh a tum ka ring a ti a. Irene-i chuan a hauh thei lo vang. Heti chen hi retheiin a siam che a, lo pei pung hman viau pawh ni se, chu chu zangna dawmna atan kan phut let leh tur a ni ang a ti a. Lianzuala chuan kei pawh chu chu ka ngaihdan a ni a lo ti ve a. Lianzuala'n thubuai a theh lut tih court-in a rawn hriattir chu Zovi chuan Lalawmi leh a pi bakah a thachhang dawltu lian pahnih Rinsanga leh Ramthanpuia te a hrilh ve a. Tlani erawh chu pasal neiin a chhuak tawh a. Ramthanpuia te thian dun chu Zovi chuan a pindanah thingpui a inpui a. Rinsanga leh Ramthanpuia chuan a hma daih khan Lianzuala rilru chu lo hre tawh mah se an pi ber Zovi chuan a lo dan theih zel hi an ring a. Ramthanpuia chuan, Ka pa hian ro hi i khawm tur a ni tih min hrilh a, i nu hnen atang khan nangma khawm tur zawk a nih leh tak thu te kha dawng angin min hrilh a, nizanah pawh ka zawt tha leh a, a lo dik ngei a. Zoe chuan a dik alawm, ngaihthat lohna chhan tur a awm ka ring lo, amaherawh chu court meuha kan inkhin takah chuan lo inralrin ve loh theih a ni lo va, thil hi lo dang ang lam ta hu se, Nangni pahnih hian nuam in ti zel angem tih te chu ka ngaihtuah mai mai a, mahse hlauhthawn tur a awm ka ring lo a ti a, Ramthanpuia te thian dun chuan an pi chu an chhuahsan leh ta a. Ramthanpuia rilru chu a buai ruh ang reng hle a, Zoe chu thil sawipui a, a rilru hahna te chhawk a duh a, mahse Zoe chuan Hotel Board View Delhi a a thutiam ang khan mit ngorang leh amah tanpui tura Ngenna awka reng reng a chhuah ngai hauh si lo va, an ha thut khawm te a fal pawh a a han ko va, a biak rawn te hian midang ang bawk hian a en a, Zovi mitah chuan engmah hmuh tur a hre ngai lo. Zovi chu a hmangaih em em a, a nunna ber ni ta hial hian a hre thin a, an thut khawm te hian a thil sawi lai te chu mit tla dawn hian a lo thlir leh veng veng thin. Chutiang hunah chuan Zovi chuan Han hawi kual pah hian insiam tha tura tihna mit hi a han khap khum a, a harh zawk zel thin. Mahse, thla thum ral hma a Zoe hnena engmah sawi lo tura a lo intiam mai kha pawi a ti hle a ni. Tirhkah pakhat chuan Zoe-na koh thu a rawn sawi a, a zuang tho va, Zoe pindan chu a thleng rang kher mai. Zoe chuan, Hmeichhia ka nih avangin ka thutiam kha ka sut leh dawn a, Ramthanpuia chuan, Tun atang chuan engkim? Zovi chuan, Ni lo, naktuk zan atangin, a ti a, a nuih sak a. Zovi chuan, Naktuk zanah silai rualin khawiah emaw i kal a tul mai thei a, a tul tak loh chuan ka rawn hrilh leh ang che, a ti a. Thubuai chhan letna hun court-in a bituk ni chu zan khat chiahin a dang tawh a. Tukṭhuan an kil lai chuan Zovi chuan, Bawiha, biak fal che ka duh a, i leng chhuak a nih pawhin vawiin tlai dar thumah lo hawng ang che, a ti a. Lianzuala chuan rilru hahna nei lo tih hriat tak hian, Lutuk, a ti a. DNT Management team-a tel ni mah se hetiang boruak a nih tak hnu hi chuan office pawh a kal ve vak ngai tawh lo va, chu chu hriain Zoe hian a hrilh lawk a ni. A office kal tur insiam zo chu a pi pindanah chuan a lut a, Pi Chhawni chu a hritlan deuh avangin khumah chuan a lo mu hlun a, Lalawmi chu tukverh lam hawi hian a lo thu a, Zovi chu a pi mutna khum bul thutthlengah chuan a thu a, a pi leh Lalawmi chuan a hma anga lo be sawm hauh lo hian an lo en ringawt a, Zovi chuan a pi kut cher pan tak chu a han ban a, a han khawih sak a, a pi kutah chuan thisen zam kalna dum chu a lang raih tawh a. Chung thisen zam te chu Zovi chuan ngawi reng hian a chul sak a, Zovi chu a tho a, Pi Chhawni chuan, Mate, chhungkua, unau court hma inkhin mualpho te hi tha ka ti lo asin. Tha te hian sawi fel mai ila a zahawm zawk asin, a ti sep sep a. Zovi chuan, Bawiha hi court hma khin ka tum hleinem ka pi, a mi khinna chhan let pawh ka tum lo, thil awm dan dik tak i hria a. I hovin tha takin kan sawi fel mai ang chu, a ti a, office kal turin a chhuak ta a. Chhun dar 12 chiah a ni a, Zovi chuan a dawhkana hmeh rik chu a han hmet a, a tirhkah pakhat chu a lo lut vat a. Zovi chuan, Pu Bul, silai kha ka pindanah han luh tir ta che, a ti a. Pu Bula chuan, Aw le, tiin a chhuak leh nghal vat a. Silai chu nula te lam deuh, ngo var mai hi a ni a. Computer khawih thang tih takah tarmit a vuah deuh reng a, a chezia pawh a zangkhai vak lo. A rawn thawh tirh a, a hlim hmel hmuh nuam tak ang kha tun kum chanve chhung lek hian a bo chiang hman hle a, Zovi chuan a chhan hriain a inhria a, chuvangin tunah pawh hian a ko a ni. Silai hi chuan Bawiha hi tha takin a enkawl thei ang a ti rilru a. Silai chuan Zovi rawn koh chhan chu rindan chiang tak nei lo mah se, Lianzuala nena an inkarah eng emaw a awm tih a hre tawh a, chuvang chu a nih a ring mai a, mahse a hma ang chuan a phur tawh lo. Lianzuala chu nuthlawi zunah a uai nghet hle tih a hria a, han inrawlh buai vel chu a zak mai pawh ni lovin a hrehin a hreh tawh a ni. Ka pi ber hian ngaizawng der leh tura min tih pawhin ka hnial fithla thuai tawh ang tiin a inseh ruh nghal ringawt a. Silai tim deuh dai chunga a lo lut chu Zovi chuan thutna a lo kawh hmuh thuai a, Silai chuan enge ni ta u Zo? a ti a. Zovi chuan, Sila, i tanpui ka ngai leh ta tlat mai, mahse i hreh viau chuan a ti a. Chhunzawm lovin Silai lo dawnsawn dan chu a han thli thlai leh te te a. Silai chuan Zovi tawngkam leh hmel chu a han buk a, a hlauhthawn ang ngei thil chu a thleng dawn tih a hrethiam mai a. Zovi hmelah chuan tanpui ngai ngawih ngawih hmel a hmu a, a ngenna chu a hnawlsak thei dawn em ni? Heng thla rei lo te liam ta a duhsakna zawng zawng te theihnghilhin a lu a thinkhum mai dawn em ni? A ni thei lo. Eng pawh ni se lawm takin tihhlawhtlin sak leh phawt mai ang, a ti rilru a, a han thu rem deuh a. U Zo, ka theih ang zawng a nih phawt chuan tanpui che ka inhuam reng a ni, a ti ta a. Zovi chuan ka lawm e Sila. Chutiang rilru chu i pu ang tih ka ring reng a, chuvang ania i tanpui ka dil leh thin. Englo, thil ho te ang a lang, a titu a zir a, harsa deuh mai tur, min tihsak leh la ka duh a, a han ngawi leh rih te te a, Silai chuan a lo en reng a. Zoe bawk chuan, Sila, Bawia chungchang bawk hi a ni a, tunah hian dinhmun khirh takah a la ding mek a ni. Naktuk emaw zanin atangin emaw chuan tanpui ngai ngawih ngawih leh amah hnemtu tur mamawh ngawih ngawihin a awm mai thei a. Chuti anih chuan a bula awm a, enkawl turin ka beisei ngam che em? a ti a. Silai chuan mak ti deuh hian, Engvangin nge chutiang chuan a awm dawn a? a ti a. Silai hlauthawng hmel chu Zovi chuan a han hmu zawk a. Mi kan hlauhthawnpuina te, ngaihtuahawma an awm kan hlauhthawnpuina te hi hmangaihna vang a ni fo thin a. Chutiang chuan a awm ngei ngei ang chu ka ti lo va, a awm ve thei ka tihna mai a ni, Zoe chuan a ti leh a. Zoe chuan a chhan a hrilh duh lo a nih ringin leh zawt mah se a la sawi duh dawn chuang lo va ngaiin Silai chuan, Ka lo tum ange u Zo, a ti sap a. Zoe chuan, A ngai lo ve thei tho a, Silai chu a han nui a. A ngai ta lo a nih chuan keimah zawk hi i enkawlna mamawhtu chu ka ni mai thei a ni, a ti a. Rilru hriat thiam loh la ngah tih hriat tak hian Silai chu a tho a, Ka kal thei tawh em u Zo? a ti a. Zovi chuan, Chhun thingpui kan in dun ang chu. Chhungkaw thuruk min hriatpuitu chu thingpui inpui pawh ka chak alawm, awmze nei tak hian a ti a. Ka sawi chhuak lo ang u Zo, ka kalsan phawt ang che. Zaninah chauh min mamawh dawn bawk a, a ti ta a. Khua chu a lum ang reng hle a, boruak chu a uap deuh chur a. Fur ruah hawn hunah ruah a sur mai loh hi chuan tlai lam dar hnih vel hi chu a lum viau thin reng a ni. Cafe ah bawk chuan Lianzuala leh Irene-i chu an thu dun a. Theitui rim tui tak, a bur a, Manufacture by D&T Beverage Industry Private Limited, Delhi tih intar hi an in dun a. Lianzuala chuan theitui bur chu a han lek vat vat a. Nui deuh chung hian Lianzuala chuan a siamtu hming chu a han chhiar ri a. Heng chauh lo deuh pawh hi an siam asin, Irene hnenah chuan a ti a. Irene-i chuan thil dang a lo ngaihtuah lai a ni a, Engmaw Bawia? a ti a. E, ka sumdawnna DNT hian Delhi-ah chuan theitui chauh loh pawh in chi an siam ka ti a nia, a ti a. Irene-i chuan, I sawi zing tawh em ai? a lo ti hlak a, a ropui em a ni. Irene-i chuan, Engvangin nge i u chuan tlai dar thuma biak fal che a duh tlat niang le? a ti a. Nang pawh he thu hi min zawt zing tawh lutuk, ka hre bik lo ka tih kha, Lianzuala chuan vei lo fe hian a ti a. Irene-i chuan, I u hi ngai nep lutuk suh aw, i rosum hi i kutah a la awm loh hi, a ti a. Ka u hi nang hian i lo ngai sang ber a nih hi mawle, a kaw tawp atang mang ang mai mai ten eng nge an tih theih tawh chuang ang, a mang ang tih te chu ka hrilh fo tawh che kha, a ti a. Irene-i chuan, A mang ang hmel hi khawngaihin i rilru zawng zawng hi a lo thlak tir leh mai ang che tih ka hlau alawm. I inrin hman hma hian amah duhsak zawngin aw i chhuah leh duai duai ang a, a hnu lawkah ka lo aw ta mai kha aw i ti leh si ange a ti a. Lianzuala chuan teuh lo mai, a awm danah hian a tih dik loh zia hi ka hre chiang tawh a, amah pawh a inthiam lo va, a zak a nih hi. Hman hmanah khan hetianga duham taka che lo hian thil lo ti chu ni se kei pawhin u te tiin a chan tur tawk te chu ka pe ve mai tur. Mahse tunah chuan ka rilru na hi a lo in up rei tawh a, a mang ang che vel te hian ka thin a ti ur zawk hle tawh a ni. Ngaihdamna rilru hi ka pu thei tawh lo, a ti a. Irene-i chuan, Chuti si, tuna biak fal che a tumna hi engah nge aw le? tia i chhan leh mai si. Rei lo teah court-ah i dik zia i lai lang dawn a, han biak falpui leh rih a ngai em ni? a ti a. Lianzuala chuan, Chuvang tak chuan alawm aw le ka tih chhan reng, rei lo teah ui chuang fa chuang ang a la ni mai dawn a, a thuneihna hnuhnung ber a han lantir lai vel hi chu ka hmu chak alawm, i rawn en ve duh lawm ni? a ti a. Irene-i chuan, A haih tih nan lu a thing a, Nangmah a dahna ang che, management team ah hian telh ve i tum em? a ti a. Lianzuala chuan, Tum lo, ka telh ve anih pawhin khuareiah a niang, mi a tih dan chiah a, thungrulh hi ka tum a ni. Pasal ngaihsak lova a ban tlang dawn a nih tak tak leh a khawhar hnemah ka la sawm der ve ang chu, a ti a. A hutu atana ngeiawm tur tak hian a nui a, a sana chu a han bih a. Khai, ka kal a hun, ka va haw ang a, a ngaihdam dilna te chu ka va ngaihthlak sak ang e, a ti a. A ding a, a chezia leh tawngkam chu a inti puitling sawt hle a. Irene-i chuan, In inbiak dan vel ka hre chak riau mai, ka lo nghak dawn che nge phone in min rawn hrilh ang, a ti a. Lianzuala chuan, A rei ka ring lo bawk a, hetah hian min lo nghak ta che. Darli-ah chuan ka lo kir leh hman daih ang. Darli-a ka lo kir hman loh chuan i haw ang a, phone in kan inbiak dan vel chu ka rawn hrilh ang che, a ti a. Eng thawl leh vei nei lo tih hriat tak chuan pawn lam chu a pan a, a zai rat rat a. A faifuk chhunzawm leh a, eng hla nge a sak tih hre miah lo chuan he hla hi faifukin a sa a, Nangma thil ropui te an sawi, Zion kan Pathian khawpui, a thu phelh tawh ngai lova khan a siam che ama che nan tih hi. Tlai dar thum chu minute sawm chiahin a la ri lova, Zoe chuan a mut pindan banga intar a pa thlalak lian tak chu a han la thla a, fimkhur tak hian a khum lam chu a panpui a. Uluk deuh hian khumah chuan a dah a, a pa thlalak intarna phena bang lo pawng hlek pakhat chu a han hmet a, muangchang hian thir bawm hi a rawn tawlh chhuak ta a. Chu thir bawm chu Zovi chuan a han zen a, a chhungah chuan pawisa leh thil hlu teh vak a awm lo, pen pakhat, lehkha pahnih leh rangkachak thi chiah hi a lo awm a. Thir bawm chu a lian lo hle hna a, a chhunga thil awm chu a tlem avangin a zu zen dawn te chuan bur ruak khawn rik palh ri kang kang ang thawm hi a chhuak titih hial a ni. Pen chu a la chhuak hmasa ber a, a han hum vang vang a, a han en a, a hmel chu a hlui hle tawh. Ama hriat tawk lek hian, Ka pa, i pen ngainat ber kha hei ka la kawl asin, a ti a. Rangkachak thi chu a la chhuak leh a. Ka nu, retheihna avangin i thil mit hnutchhiah hi ka hralh a, mahse nangma thawh chhuah bawkin ka tlan let leh ngat a nih hi, a ti rilru leh a. A tawp berah chuan lehkha tha leh man to tak chi pahnih awm chu a la chhuak a, chu lehkha phek hnih a hum lai chuan a kut chu a khur dar dar a. Chutih lai chuan Lianzuala'n, Khawnge ka u hiawm ka pi? a rawn ti thar thar ri chu a hria a. A pi chuan a pindanah, Bawiha, ka khum pindanah hian inbe rawh u, ka hre ve duh e, a tih thawm fiah lo tak chu a hre leh a. Rang tak hian pen leh rangkachak chu thir bawmah chuan a dah let leh a. A sira hmehkhep pawng chhe te chu a han met hmet leh zauh a, thir bawm chu a tawlh lut ta riai riai a. A pa thlalak khum ami chu fimkhur tak bawka chawi kangin bang lam chu a pan pui leh a. A hma ang chiah a thir bawm zawna a tar hnan leh hnu chuan a inher a, a lehkha lak chhuah pahnihte hum chung chuan a pi mutna pindan lam chu a pan ta a. Pindan a pen lut lai chu a hmangaih em em Bawia chuan nuihzat ruk hmel tak hian a lo en kar a, Lalawmi leh a pi chhawni mitmeng erawh chu a thim raih a, enge an rilruah chuan awm ang tih pawh hriat a har. Lianzuala chuan rilru ngaih tha lo tak chung hian I leh i lehkha ken kha siam chawp a nih kha, i ver ther dan hi mak ka ti hle mai, rum al hian a han ti a. Chutah Zoe chuan, Bawia, min han en la, lehkha pawh hi en chiang teh. Rilru siam fel tawh tih hriat tak hian a han ti a. Lianzuala chuan phur lo takin lehkha chu a han en chiang a. Zoe bawk chuan, I lehkha kawl hi ka nu ziak tho a nia, kha lehkha a ziak hnu khan ngaihtuah nawn lehin he ka lehkha kawl hi Ziak leiin a ziah hmasak kha a thiat ta a ni. He thil hi ngen chhuah a ni lo a, ka fin rawl thil pawh a ni lo. Kan unau hmakhua ngun taka ngaihtuah nawn a, ka nu tih liau liau a ni. Hei hi ka pi te hnen atanga ka dawn a ni a, ka pi hian engkim a hria alawm. Mahse Bawiha, i rilru ti hah suh. Tih loh tur ka sawi erawh chu i hriat kha, a ti a. Pi Chhawni a rawn inrawlh ta a, Bawiha, he thilah hian kei leh i u hi kan inrawlh hauh lo va, i nu kha a thuthlukna hmasa a ngaih a tha lo niin a lang a, chu chu engvang nge tih pawh kan hre lo. Nangni zawk hian in lo zu nawr lutuk em niang tih te min ngaihtuah tir rum rum zawk a ni. I u nen hian mak pawh kan ti a, a tirah kan hrilh ngam lo che a, i u in a hun taka a ngaihah a hrilh ta che a nih hi. Mahse i u sawi angin Ngaih tha takin awm rawh, i rethei bik hauh lovang, a han ti ve ta a. Lianzuala chu a lo hawi chhuak a, rilru buai leh han bing chuk chuk ang hian a lang a, eng thu mah a sawi lo. Zoe chuan thil kal tawh chu thil kal tawh a ni a, Bawiha ka hmangaih luat avang hian Lianzuala chuan mi i hmangaih thu sawi tawh suh a lo ti hmiah a. Zoe chuan a nih le, thu tak ka sawi tawh lovang, ka hmangaih hnenah hian duhthlan tir ka tum thu chauh hi ka sawi tawh ang. Tunah hian Bawiha a kaw tawpah ka ṭan tawh avangin thih hreh a ka lo hreh ṭhin, duhthlan tir che ka tum a, he ka nu ro hi ka hminga awm, ka ta a nih zia ka hrilh tawh che a, a chiang tawk bawk, a ti a, a han ngawi leh rih te te a. Lianzuala hmel awm dan chu chiang takin a en a, Lianzuala mitmeng dul raih en chung chuan, Le Bawiha, ka nu ro zawng zawng hi khawm nge i duh? Engmah nei lova Irene-i nupui a neih, a ti ta a. Pi Chhawni chuan, Mate, a lo ti a. Zovi chuan, Lo ti buai suh u, a duh chu thlang mai rawh se, a ti hmiah a. Lianzuala chuan, Ka khawm vek tak tak ang maw? a ti a. Zovi chuan, Teh reng mai, Lalawmi leh ka pi hi thu hretu an ni alawm. Duh i thlan hmain lehkha ka han ziak hmasa mai dawn em ni? a ti a. A aw ah chuan Lianzuala chu mi hrang daih biak ang hian a be tawh tih a hriat vek a. Lianzuala chuan a kut pahnih chu a lu chhip ah a suih zawm a, ranpui thi tur chal chang lai taksa che vel ang mai hian a dar chuan tukverh biang chu a nek a nek a. Mahni hmasialna rilru pu hian ka khawm ang a, he nu hi ka pet chhuah hunah Irene hi nupuiah ka nei ang a tiin a inngaihtuah a. Mahse, chutih lai tho chuan a chhia leh tha hriatna peng pakhat chuan ngaihtuah pawh a lo ngaihtuah tawh ngai loh. Zarpui khawlai dung te chu a han fang a, a u in duat taka sikul kai tura a kaih dat dat thin lai te, a pa committee hlana a lo pawm mut thin lai te, a nu in pasal a neih san hnua an inluah an inluah zim te a fiamthu an thawh dun lai te, buhfai chhum tur nei lova an awm laia Bawiha, kei chu ka ril a ṭam miah lo. Upa Tluanga Basai ke min rawn thawn hi ka han chhum sak ang che. Pu Dawnga te pawisa ka va puk leh lawk ang e, tia hlim awm taka nui chunga a chhuahsan lai te kha a rawn lang uai uai a. Mahse, mahse, chungte chu hmanlai thil, tuna awmze nei tham tawh lo thil vek a ni. Kum eng emaw zat liam ta Irene-i a hmuh hmasak ber ṭuma nui mawi a tihzia te, a lo hmangaih ve tih a hriat laia a lawmzia te, An inkawm chhoh dan zawng zawng te, zel tan lai pawha a rawn thlah thlam loh dan te, Ramthanpuia nei thei lova a u in a siam thu a sawi laia a mang ang tap hmel te, a u laka phuba la ngei tura a intiam lai te, hmanzan lawka Irene nang phatsan ai chuan thih ka thlang zawk a tih tum a, Irene in lawm taka kei pawh a lo tih lai te zawng zawng chu a ngaihtuah kai a. Irene-i hmangaihna chu hmanlai thil a ni lo. Hman atanga inṭan chu tun thleng hian a la nung a, harsatna leh lungawi lohna tam tak a neih lai pawhin a tharin a vawn sak thei zel a. An inkara hmangaihna chu changel kawr vawi tam tak kheh hnu pawha a aia hmel mawi la kheh zel tur awm ang chu a ni. Lianzuala chuan sana chu a han en a, Darli rik a lo hnai tih a hriat hnu chuan muangchang hian a han tawng chhuak leh a. Ro hi lo khawm ta ila, a hnuah Irene-i hi neih ka duh leh mai thei asin, min dang thei tawh dawn em ni? A u rilru hriat nan chuan a ti a. A tawng dan a zir a, rilru lo siam fel theih a inbeisei a ni. Zovi chuan, Dang thei teh lul ang, he thu rochhiah dik tak hi ka pe dawn lo che a, tuna i kawl ve ka nu ziak hmasak chauh hi i kawl dawn a ni. Irene nen hian in inkawp tih ka hriat thawi veih pawhin awlsam tein ka rawn khing thla leh mai dawn che a ni, a ti a. Lianzuala chuan beidawng fe hian a hmai a han tuai a, a ke chu a han chet hret a. Chu hun a hun tawn a, duhthlanna khirh khan ber a tawn lai chuan sana chu a han en leh a. Zawi muang hian pindan kawngkhar lam chu a pan a, Sum tam tak ai chuan hmangaihna ka thlang zawk e, a ti ta a. Khuma thu Lalawmi chu a tho thuai a, Lianzuala banah chuan a van a man a, Bawia a ti ringawt a. Lianzuala chuan a kut a lo phelh sak a, hmanhmawh tak hian pindan chu a tlan chhuahsan ta a. Pi Chhawni chuan, Mate, i ti lutuk a ni. Tunah chuan Bawia hi kan chan ta. Reife Lianzuala tlan chhuahna kawngka a thlir hnu chuan a han ti phawng a. Zovi chuan a lu a thing a, Ka pi, a tih dan kawng dang ka hre ngang lo a ni. Engmah nei lova ka hnawh chhuah hnu pawha Irene hian a lo la pawm thei a, kum khat tal pawh pasala a pawm theih chuan an beisei ang ngeiin heng sum leh pai hi hlan chhawn ka tum tho a ni. Irene hian a rilru dik tak a lo tih lan a, Bawia hi a lo thlauh thla a nih chuan a enkawl zui tur midang ka ruat lawk tho. Bawia hi rethei a awm tir ka duh hleinem, a ti ta a. Lianzuala chu mumal lo deuhin kawngpuiah chuan a kal hlawk hlawk a, ding takin cafe lam chu a pan a. Irene-i chuan thur bem bum chunga Lianzuala rawn pen lut chu phawk tak chung hian a lo en a, Ngati nge Bawia? a ti a. Lianzuala chuan, A tawp vek tawh, a tawp vek, a ti a. Thutthlengah chuan a thu hnawk a. Irene-i chuan, Han sawi chiang deuh teh, engtin nge in inbiak leh tak a? a ti a. Lianzuala chuan sawi leh chuan tur a awm tawh lo Irene, tunah chuan ka hak lai leh nang chiah hi ka neih chhun i ni ta a ti a, rilru hrehawm tak chung hian thil thlen dan chu a sawi ta tho a, Irene-i chuan Lianzuala thusawi a ngaihthlak zawh chuan a va han fing thiam tak em, engtin nge chutiang te a tih theih zawk le? Ka la ringhlel deuh tlat mai. Kut ziak en dik thiam te pawhin i nu kut ziak chiah chu a ni tih an hnem nghet thlap thei si a, a ti a. Lianzuala chuan, Rinhlelh tur pakhat mah a awm lo, ka nu ro hi beisei tur a awm tawh lo, a ti chuai raih a. Irene-i chuan, Tichuan enge kan tih leh tak ang? a ti a. Lianzuala chuan, Chu zawhna tho chu ka zawt mek che a nih hi. Chung ka nu rosum zawng zawng ai chuan nang hi ka thlang zawk che a, engkim dang ai pawhin nang hi ka duh. Engtin nge engmah nei lovin min enkawl ang a? Lianzuala chuan Irene-i chu mak ti takin a en a, Ka sawi ngaihna pawh hre lovin a ngawi ta daih a. Irene-i chuan, Ka nu leh pa ten an phal dawn lo. Han inru ta chiah ila min pawt then leh nghal zel ang a, bakah kei chu mak leh rapthlak ti hmel tak hian Lianzuala chuan Irene-i chu a en a, chutah a ding hluai a, a tawk sawi tawh suh, min lo hmangaih ve tak tak lo tih hi ka hre chiang a, ka sum leh pai chiah hi i lo thlahlel a nih hi a ti hrawk a, chutiang pawh a ni lo, khawiah nge kan chen ang a, khawiah nge kan awm ang, enge kan ei ang, ngaihtuah teh, nu leh pa te enkawl. Tunah innei ang ka ti em ni? Kan awm dan tur i rel ang, kan awm dun theihna dan tur i ngaihtuah ang ka ti mai a ni, Lianzuala chuan a ti a. Irene-i chuan a lu thing chungin, Hetiang a nih hnuah hian ka nu leh pa ten kan in i rawn rah an phalsak leh tawh lovang che. Kan pahnih atan hian inthen mai hi inremna kawng hnai ber a ni, a ti a. Lianzuala chuan Irene-i thusawi dan chu mak pawh a ti tawh lo, thinrim em em chung hian Irene van bulah chuan a ṭham a. Tumaiin an, Min thlah rawh, min khawih hlek suh Lianzual. Lianzuala chuan thlah mai lovin Irene-i mit takah chuan a en a. Rei tawk fe, thip taka mit leh mita an inen hnu chuan Lianzuala chuan a hmerna chu a thlah a, hawi pawh hawi let leh tawh lo chuan cafe dawr chu a tlan chhuahsan leh ta a ni. Kawngpuiah chuan a kal a, a kal zel a, khawi lam nge a pan tih lam ngaihtuah lo, a kal zel ringawt mai a ni. Ni chu kawlah a liam tawh a, inchhung thim leh chep deuh maiah chuan a lut hlawl a, pa inchei tawp deuh hian, Hetah nge i inang? a ti a, Hetah. Tichuan a in a in a, no dang a tlak bel apiang chuan a mumal lo zual sauh zel a, amah chuan a phun bul bul a, a sawi erawh chu hriat theih a ni mang lo. A luh tir a lo be tupa khan a rawn hnaih a, Tlangval fimkhur deuh teh kha i ti baw zel zul a nia a rawn ti a, Enga? Engmah hi ka pawisa lo i hria em? Ka that dawn a ni, ka that dawn, ka that vek dawn. Khai tlangval in tawh suh, i inhnem lutuk tawh a, i buai a nih kha, a betupa chuan a ti a. Lianzuala chu a tho hluai a, Ka nunah hian rawn in rulh rawlh tum suh aw, ka that a thutna bula dawhkan te deuh chu bawiin a tlu sawp ta nulh a, engmah a hre zui ta lo va. Chu zu zawrhna in chhak lawk a ding taxi atang chuan Ramthanpuia chu a rawn chhuak a, Sila, nang chu lo lut ve duh suh, ka rawn pawm chhuak mai ang, a ti a. Zu dawr neitu hnenah chuan, Ka nau a nia, ka hruai haw ang e, a ti a. Lianzuala tlukna bulah chuan a ṭhing ṭhi a, zo deuh mai hian taxi dinna lam pan chuan a pawm chhuak ta a. Awle, tikhan Zohriatpui tih thawnthu ngaihnawm tak chu kan lo chhiar zo leh ta a. A ziaktu Pu Ti Lalnunhlima chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Tichuan he channel subscriber te min lo view sak thin tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a. Thawnthu dang nen rawn kir leh thuai ka tum dawn a ni. In zavaia chungah ka lawm e.